Ekhai in chibai vek ule tunah hian hei ka bulah Joseph Zai Hmingthanga tun hma atanga Mizo tena kan lo hriat lar thin em em mai kha a thu a, amaherawh chu vawiin ni ah hian love song a sak lampang atanga rawn mupui ka tum lo a, vawiin ni ah chuan thu tak ang zawngin Pathian thu ang zawngin Revival Speaker a nihna ang zawngin kan rawn inkawm dawn a, thiltute ngun taka min lo ngaihthlak sak turin kan sawm hmasa cheu ni. Aw le, chibai phawt le. Chibai le. A hmasain nu leh pa hming te unau engzat nge ni tih te kha han inzawm hmasa teh ang. Ka ka pa ka pa hming chu Hermawi Kawlni nia. Mahse a hming pum erawh chu lei leh dan a Pathian malsawm dang hian kal khat khawpui driver Hermawi hau hming kai lo RT Daniel a Kawlni a nia. Chuan ka nu hi H Lalmalsawmi a ni thung a, chuan kan unau hi mipa panga kan nia, hmeichhia pahnih a ni thung a ni. Chuan a ni le, in rawngbawlna ah te tunah speaker angin i kal a, i team angah te i unau ten han zui che an awm ve em? Nia, kan kan unau zia mipa naupang ber kan te ber Jonathan-a kan tia, Jonathan Zai Than Siama a nia, chu chu ka deputy ah hian ka hmang a, chu lo tel ve a. An van ropui em aw unau a han chhuah thei chu a ni leh ti hianin han inzawt ṭan nghal ila i love song sak lampang kha chu sawipui ka tum vak lo che aw a an khang kha chu mipuiin a tam zawkin kan hre nasa tawh a en tur pawh a tam a i ti hian engtin nge synod hnuaiah hian speaker hian i luhna a rei tawh em engtik kum aṭangin nge? Sanghnih leh kum 2013 November ah khan ka lut ṭan a chuan tun hi 2019 hi Term thum ka awm nan a tawh a ni. Umm, chuanin in team member te kha engzat nge tikhanin in han chhuak ve rawi ta a, ih mi engzat nge zuitu te nei? A chang chuan a inang lo zuitu hi a chang chuan tlema puak ngai kan han hruai tel te pawh an awm thin ta, a chang chuan sawm te kan nia, a chang chuan ih pali panga lek te kan nia, eng chuan marawh chu regular ang hi chuan paruk leh pasarih hi kan ni deuh char char ang tluk a ni. Aw, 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 a nih tak chu. Tichuan nih leh rawngbawlna tur te a tam thin em, in indaih lo vem? Nia, Pathian, Pathian zarah i mak ka ti thin a kei pawn keini team ve sei sawi hi maw. Rawngbawlna hi tun hei tun kan dinhmunah pawh hian i min rawn phone reng a ti hian hmun hrang hrang atangin i a then chu Thu a an lo in an lo in rem tih sak deuh reuh tawh mahse lehkha a lo lut tlai si, lehkha rawn luh a hmun danga min lo pek tawh si ang chi te, tiang chi te kha pawh kha a awm ve deuh nawk nawk reng a, ih kha chhan sen loh hi chu a awm a ni, ih rawngbâwl duh tan chuan. Aw aw aw, a ni leh tikhan i han piang thar a, ih i dinhmunah khan a rawn insawn dur mai ni, Pathian thu hi chu a danglam em a, ih love song sak te nen chuan a inang dawn miah lo va, ih tikhan i dinhmunah a rawn danglam dur hnuah khan engtin nge Bible te i ching let nasa em, i inzir nasa em Pathian thu lamah? Umm ka inzir nasa ti ila mi te ang em em phei chu kan ni pha kher lo maithei a, mahse ah keimah bikah chuan min ti lawm ve deuh tu pakhat chu Rev. Rev. Zosangin a call ni hian ka thiante bulah lo sawi dan chuan Zai a lo len tawh chuan ka lehkhabu tha tha nen ka phawrh ngai vak tawh loh thlengin kan in chap nuai zel tia tih kha ka thiante bulah min lo comment ni. Chu chuan min ti hlim khawp mai a, chumi hnuah Bible te pawh kan zir tha ve leh a i tih khan Certificate of Theology ka neih ka zawh tawh hnuah khan Carson Theological College in Seminary atang khan Bimin degree te pawh kha ka lian pe ve leh ta tikhan aw. Kei vel chu ka ni ve aw. A nih leh khatiang a pian thar na i han chan hlim ah khanin entirna thenkhat chu an pian thar pawn keini te pawh kan iang a, midang tam tak sawisel lo an awm ang a, Pathian ah tui hal tlat na, buai tlat na entir nan thian pangngai pawh kawm tha hlei thei miah lo, Pathian thusawi puitu an nih dawn loh chuan kawm tha hlei thei miah lo ang te khan awm i nei ve thin em? Pathian thu lo sawi tlat na. Chak tlat na ang te khan. Aw, chu ka pian ka pian thar dawn a, ka nun awm dan pawh kha chu tiang tho chu nia. Chung lai chuan zu kha ka la en a, kan tlem kan pawt hla hret ang a, zu kha ka la en a, mahse zu kha ka rui thei tawh mang lo ni. Ka rui zawh poh leh Pathian thu a ka rui chil a ni tawp tawh a. A chang chuan bathroom ah hian darthlalang ah ka en en a, Pathian hnenah in Lalpa i awm tak tak anih chuan Tian rawn in lar tawp la ka duh zia che pawh i hre reng a, mahse ka hmu thei si lo che a. I mi nun te ka en a, piangthar pawh nun te awm tak tak an awm a, mahse chung ang nun chu ka nei thei lo a. Chuvang chuan min inlar chilh tawp hi a ngai aniang keimah hi chuan tei ka ti a, I Pathian hi ka bei mawlh mawlh thin a ni. I a chang chuan zan ka mut dawna ka tawngtai te hian nangmah nei loa hremhmuna kal kal tur ka nih lo lo dawn chuan zaninah hian ka nunna hi la tawp la, naktuk zingah tho tawh lo ila chu chu ka duh lo lo tih tawp te kha Pathian hian ka tawngtai thin a ni. I chhunglai chuan ka Pathian thu kha ka hre tlem ti ila hre tlem over chu ka ni lo anga amaherawh chu i ka duh khawp Pathian thu kha khawiah mah ka hmu lo tawp mai ni i ka zawng nasa khawp mai Pathian A ni khatiang hunah khan eng emaw nun tui hal lutuk duh khawp lohna mahni inhmuh khawp lohna avang khan Pastor te emaw upa te emaw han intawngtai tir tawp chang te nei thin em? Ka ngah mai i ka intawngtai tir kual nasa tin I Pathian mi mihlim kan tih ang chi te pawh hi kan inah khan an rawn lut hlawl hlawl a tikhan i dil chuan an nei a. Amaherawh chu i ka sual ve tlat na chu mihlim kan tih ang chi kha tiang min rawn tawngtai tawp tawp tu rawn lut hlawl hlawl ang chi te kha chu hei ka thiante pangin lo piangthar tawh sia min vei a piangthar ve se min ti lutuk a. An thahnem ngaihna rawn lut ah hian ka ngai a, i engah vak aw Pathian tirh ah kha ka ngai vak lo a ni, i min rawn vei ve hrim hrim ah hian ka ngai tih vek a, marawh chu keimah ngei ila i kohhran upa te, pastor te, Pathian mi ka rin zawng tak te in tawngtai tir ang kha chu ka ngah khawp mai. Aw fim deuh a rawn kal te kha tiraw khatiang kha a hlu em asin a ni le taksa chetna kan han sawi kai ta law law a. Ka han zawh duh che chu taksa chetna nei te hi chuti lutuk khianin i ngai i dah sang lo em aw tihna te ka lo nei thin a aw a, hemi chungchangah hian enge han sawi duh te i neih? I Pathian zarah he thil hi ka naupang tet atanga ka rilru ngaihtuahna tibuai thin tu nia. Mi taksa chetna chang kha kan rawn en a, taksa chetna kha kan chang der ve thin a ni naupang lai phei chuan ka chang ve thei bawk si lo a. Tah chuan nupui ka neih tawh hnu, Pathian hnena hun pum a rawngbâwl tlan chhuak tura ka inpek tawh hnu khan ṭumkhat chu kan Kohhran biakin ah khuan ram hnawl Kohhran ah sawn pavalai ṭhutna ah hian ka thu a, ka hla duh ber te zinga mi Kristian hla bu mi Van Ropui Eden Thar Nuam hi tih kha kan sa a ni. Lam chhuah a, lam tuala Pathian fak kha ka duh lutuk a ni. Mahse chutih lai chuan Pavalai thutna lam atang khan tumah lak chhuak an awm lo a, nu ho deuh hlir kha an nia, i thalai la pawh nula tih vel kha an ni mai a, mipa lam kha an awm tlat lo a ni. I chuvang chuan ka zak a, ka chhuak ngam lo a, chumi tum chuan engtik engtin nge lamtual kha ka thlen dan kha ka hre tawh lo a ni, ka vir nawk nawk ringawt mai ang ti hian khan lamtual ka thleng hlawl mai a. Chumi hnuah chang chuan Pathian fak chak em em a ka awm a, zahna in min phuar emaw, eng emawni min tibuaitu a awm emaw hi chuan min rawn nuai dawn tih hi ka hre ka hre tawh thin a ni, ka feel thin a ni. Ih chuvang chuan khatia ing euh taka in nuai tira zir nawk nawk ai chuan khatia ka kal a, aw ka kal a, ka lam mai a, taksa chetna kha ka thunun ta tlat a ni. Chu chu thil kal hmang tur zawk kha niin ka hria, a chhan chu Keimah chuan ka sawi thiam dan ber chuan taksa chetna kha ka puitling san a ni. Chu chu taksa chetna ka hmuh dan a nia. Chutiang ni lo a, eng nge ni a kumpui let a herh ngai herh ngar ngar ho ang hi chu ngaihtuah ngun deuh chu a ngai mai awk ka ti ve deuh thin. A dik reng mai ni le. Taksa chetna chungchang hi Bible ah hian sawi a awm reng reng em? A taksa chetna ang tak chuan a awm chiah lo nangin I Pathianin a chet tir anmahni inthunun zo lo a, Pathianin a chet tir ang chi te kha chu Zekhel kan an tih ang chi te pawh sawi tur a awm ta. Entirnan Davida te pawh kha i mihring ngaihtuahna anga harh fim tan chuan a at thlak mang e aw han tih mai tur kha a nia. I a nupui a chhiahhlawh te, a sipai te, a mipui te hma khatia lalber saruak a lan ta chu maw? Khang te pawh kha taksa chetna ang te chuan a puh theih mai awm mai te chu ka ti a. Tin, hetah Ezekiel te, Jeremia te ho hnen te pawh Lalpan a chang leh anmahni ek te ei tir a, maw tiang khan anmahni taksa inthunun zo lova an awm ni kha chu a awm ve tih theih tur ting chuan a awmin ka hria. Aw, Amaherawh chu khang hun lai kha chuan Pathianin eng emaw zirtir duh a ramah a emaw amah a emaw neih vang kha a ni thin ta a ni. A ni leh tunlaiah hian ih khuang a ranga zai a ranga khatah chiah khan taksa chetna an rawn nei thin a ni. Chuan zia zia chi hrang hrang a lo awm a ni. A zia chhuak an tia a then chu sihal u ang ten an u a, a then chu nau hnute hnek ang ten an rawn hne a. A hmun pakhatah phei chuanin biakinn kawtah khan zu in angin an awm a, hei eng nge a awmzia an han tih chuanin Kan ram hi zu vangin a chhe lutuk tawh chumi entirna chu ni an ti ta a ni. Kha khanin kan ram hi a siam tha in i hria em? Kohhran hi a ti hmasawn in i hria em? Nia, hei hei hi pawimawh ka ti khawp mai a, sawi pawi ka sawi nasa a mahse ka inthlahrung deuh thin a, chhan chu a nawlpuiin a kan hmuh dan hi kan dah sang si a. Bible aw Bible atanga en chuan a sang lem bawk si lo a aw chuvang chuan entirna biakin kawta khawilai emaw veranda velah emaw a zu in lem nung lai tlangval party lai lem tih te an lo mu dun lai lem tih ang chi te khang zia kha chan chawp ngai lo a kan hriat sa vek a ni maw Pathian nen atanga warning kan dawn a khatianga warning anga rawn in Lemchang anga rawn tihtir kher ngai lo khan kan hmu sa vek a, a that loh zia te, Pathian huat zawng a nih zia te pawh a nawpin kan hre lawk vek tawh a, kan hriat sa vek thil kha chan chawp a ngai reng reng lo a. E, tin, zawlnei kan tih ang chi teng te pawh e, an awm a, thuthlung thar zirtirna ah hi chuan an awm tawh lo tur e han tih tawp chu ka ngam chiah lo mai thei a, amaherawh chu Hebraiah chuan Hma sanga zawlneite hnena kawng tam taka inpuang thin a kha. Heng ni tawpah hian kan hnenah a fapa ah chuan thu a sawi ta a ti a. Chuvang chuan zawlnei thupuan hi thuthlung tharah chuan kan mamawh tawh lo niin ka hria a. Johana chuan thupuanah khan ih zawlnei ang deuh chuan Johana khan thupuan kha a rawn ti vel a ni. Ih khang te pawh kha thlir dan tawk thiam a ngai ka ti a. Chhan chu Khang hun laia Juda te rethei lutuk, an chanvo chhe lutuk tih duh dan a nasa bawk si. Ani pawh Patmos thlir karah awm tawp kha nia. Chumi karah eng nge ni Israel fatena Pathian a beiseina nung an nei leh theihna tur atana a thil rawn sawi kha tam tak a awm a ni. Entir nan tiang tak hian tunah lo rethei rih mai la nakinah chuan Krista hovin kum sang ro kan rel dawn a ni, han ti ang chi te. Khang te kha kum sang khat tak tak kha Isua nen ro kan rel dawn tihna a ni chuang reng reng lo a, tin kan rel lo ang tihna pawh a ni chuang lo. I chuvang chuan khang te te ah khan heng zawl nei kan tih te ti ang chi ho hi chu tun thuthlung thar zirtirna ah hi chuan fimkhur a tul khawp mai ka ti. Tichuan maw i sermon-na pawh ka sawi thin a, i kan zawl nei neih te thenkhat te hi Mak deuh deuh chu i eng nge ni a tawi zawngin sawi ta ila, nizan maiah pawh ka sawi chhuak a pulpit ah chuan i chhim lampang mi a nih chuan chhim lampang chhiatna tur reng reng hmu ve ngai lo te, hmar lam chhiatna tur hlir hmu te, aw hmar lampang mi nih chuan hmar lam chhiat aw chhim lam chhiatna tur hlir hmu te, khatiang chi kha zawl nei kha kan vawrh lar deuh deuh ah hian an awm nual mai ni. Chuvang chuan heng thil hi chu Thuthlung thar zirtirna hi chuan Rev. Lalsang bera sawi ka rilru a awm reng thin chu. Thuthlung thar ah chuan zawnei leh kan Kohhran hi zawk kan zawnei chu nia. Kohhran ho hriat tur leh mamawh chu Lalpan Kohhran ho hnenah hriat tir ang. A ni lova mahnia a mala Lalpan a ti Lalpan a ti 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 ho hi chu in ngaihtuah awm khawp mai tia Rev. Lalsang bera hian chu chu ka pawm zawng tak a ni. A ni leh chutah chuan Ih thil chi hrang hrang a rawn chhuak a khawvelah tiraw ih taksa chetna ah pawh chi dangdai chi chi tam tak a rawn chhuak a, a then chu a hlauhawm thin a ni thalai te tan hian amaherawh chu a dik lo a ni a dik a ni tih pawh kha kan sawi ngam thin lo zawh tur pawh an awm chuang lo kohhran upa te pawh zawt ila hetah hian kan lo zawt ve thin tih ni ngei pawn a dik em a dik lo em tih hi fiah fai takin min hrilh ngai lo a ni hemi chungchangah hian engtin nge nang pawh thalai nihna angin I thalaite hian heng thil a lo thlen hian engtin nge Pathian thuah hian fim takin heng hi kan lo hriat ve thei ang, engtin nge kan lo inven ve thei ang? Chulai chu nge a pawimawh lutuk ka tia i entirna Kohhran thurinah chuan heng mi thianghlim lawr tih te, kumsang rorel tih te hi i zirtirna pum lo a nia. Bible ah pum thlapa zirtirna a awm miah lo a ni. Chuvang chuan i a buaipui an lo awm pawn khang lo tuipui tak tak an awm pawh khan kal sual ah ngaih lo tur. Tikhan lo buaipui mai rawh se tih kha Kohhran enkawlna chu nia. Chutiang deuh chiah chuan thalai te ah pawh khatiang chiah an lo an lo awm a nih chuan ih kalsual ah chuan ngai lo ila aw amaherawh chu number one ah erawh chuan dah loh tur a ni. Kan pal zu thiam tur a ni ka ti a. Ih amaherawh chu anmahni kha hmangaih takin ih thil te tihpui ve ta ila a thil awmzia keimahnia lo kal kan hriat thiam dan te kha chu sawipui ve hian tha ka ti a. A nih lo a, a pawng pawh lo do ringawt chuan ui pawh hian saru duh lutuk a, mahse saru an hawng chuan tlan daih mai a, be leuh tuar a ti khan. Cheng chiah chuan khatiang zia lo nei ang chi te pawh kha rau leh eng emaw zenawi rawn nei ho reng reng pawh kha tha taka ti ti puia an dinhmun hriat thiam puia i dawm hian ngai khawp mai a, i kei pek hian ka lo thiam lo thin a, hei pate tih takah ka thin hi ter tek thin a, ka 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 pawm ka pawm lohna lam hi a lian zawk sia, ka tawngkam tei lohna leh zek thin kha ka lo ti leh deuh hrep thin a chang leh. Marawh chu keimah chuan a vai mai hian heng zenawi rau ri riai kan tih chi zawng zawng zawl thupuan kan tih ang te, vanram fang tih ang chi te, hremhmun fang tih ang chi te keimah chuan a pumpui hian pawm lo hmasa phawt ila a him ber ka ti. Fim deuh khan lo awm ve phawt ila tawh a dik em tih te khan thlir ve Aw dik chi a lo dik tak tak a nih chuan Lalpan min hriat tir ve mai ang chuan kan pawm leh mai ang a lo dik lo nih leh kan ti fu ni mai a. Chuan thlarau hnathawh hi ringtute thin ti thawng zawng hian a chet phut phut hi ka ring lo thin a. Hei hi amaherawhchu mihring te chu hlauhna te a awm a eng eng emaw ni ten ka tha ah min man tlat hei min hnathawh dan hi chuan kan han tih tawh hi chuan a fim loh hmel ruih zel mai a. Aw tichuan thalai te ah kan sawi Ta law law a, thalai te hi tunlaiah hianin ih kan rinna a dal a dal tawh a, ruihtheih thilah kan sang a tin Mizoram phei chu an sawi chhe lutuk a, an han sawi tak tak a, hremna kan tawk dawn an han tih phei hi chuanin a rawn thleng nghal rum rum dawn a mawni han tih mai tur te hianin kan ngaihtuah ve thin a ni. Ih mi tam takin an han sawi a, a thalai reng reng hmuh tur awm lo ang te hian an chhuah thin a ni. Mahni ram hi maw? Mahse hmun thenkhatah han kal ila thalai sang te Ih tu maw rawngbawlna ah te an tawngtai a, an tap mup hma lai te han hmuh tur a awm leh mai thin si a. I personal view atangin hei hi chu min chhang la ka duh a. Eng eng nge hei hi i ngaihdan a ni em? Kan chhe viau tawh em Mizoram hi? Kan chhe lo tih hi ka pawm dan lian ber a ni. A chhan chu chhungrila Pathian duh tlat na te, Pathian hlauh ruk tlat na te, Pathian hriat tlat na te hi kan kan nei tha a ni Mizo hian. Chhungrilah hian mitin nunah hian Mizo a nih ngat chuan a awm tlat mai a ni. Amaherawh chu chu chhungril duh dan anga nung tur erawh chuan anmahni an inphat ngam lo a. Aw, i ringtute nun anga pen tak tak tur khan an peih lo a ni mai a. Ih chuvang chuan Bible-in meiling de set set a ti mit lo vang a, enge ni luang tliak pawh a ti chhum hmuk lo vang a ti a. Chuvang chuan keimahniah hian meiling de set set a la awm a, thalaite ah hian chu chu ni deuh vek ang, za sawmkaw chung lam hi ni ka ring. Chu meiling de set set al chu ah chu chhem alh tu tur an mamawh a ni. Chhem alh sak an ngai a, anmahniin chhem alh dan an thiam tawh lo. Chuvangin chhem alh sak tu tur an mamawh a, luang sawt pawh chu tikhan ka ti chhum hmawk dawn lo a tih avangin inzawmna lai chu a la awm reng tihna a nia. Chuvang chuan ti chhum lova a inzawm reng theihna tur atana hma la tu kha kan awm a ngai a ni. Chutiang tur chuan sawi leh sawi hnu William Booth-a philosophy ka duh lutuk a, i bual fai la, chaw pe la, chhandam rawh. Chu chu pawimawh ka ti lutuk a. Anmahnia meiling te set set awm a hi hmuh thiam pui an ngai. Chung zawng zawng ka ngaihtuah chuan kei chu tuna kan sawi dan ang tam tak em em ang hi chuan kan chhe lo a ni tih hi ka pawm dan a nia. Amaherawhchu chu a chhia hi a chhe em mai a. A nge ni, a langsar bawk si a, chu chuan chhe tak ang hian min lantir ta fo mai ni hian ka hria. Tha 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 lutuk han intih chi chu ni chuang miah lo a, marawh chu kan sawi ang em mi chu kan chhe lo tih ka pawm. Kan chhe duai duai hran lo e tih kha a ni mai a aw. Tichuanin a ni leh hei camping te in nei a, crusade te in nei a, ih mi tam tak chu piantharna changin an chhuak thin a nia. Khatah khan anmahni inah an va hawng a, an chenpui te kha an lo piangthar tel miah lo thin a ni. Khatiangah tak khan chhungkua a mi piangthar an awm hian a piangthar lo te hian an vaw chhe thei ni hria em? Chiah chu chu a ni chiah e, a nih dan takah chuan. rinhlelhna mit nen an lo thlir a, camp vawi hnih vawi thum lut deuh vek tawh kan nia. Piangthara thlarau pawl atanga nuam ti taka camp atanga lo chhuak thin te kan ni hlawm a, mahse kan nun khan a daih rei thin lo avang khan kan chhungte chuan rinhlelh mitin min lo melh, rinhlelh melhin min lo melh a, engtikah nge a tluk leh ang tih chanin min chang a ni. Chu tak chu a camper sa khan a hmuh thiam a, a hriat thiam loh chuan a tan chuan tluk leh mai chu awl khawp ang. A chhan chu a bik takin heng drug addict kan tih ho ang chi te phei hi chu a buaithlak em em chu ni thum vel lek an nghei pawn nghei a inti ngawih ngawih mai ni maw? I hei ni thum lai ka nghei tawh a tih khawp hian ka tuar ve a mahse min ring chuang hlei leh an ti vat mai ni. An nu leh pa ten rin an har an nu leh pa te tana Rin an har tur zia kha an chhut pha tawh lo maw? Chutiang chu a nih avangin hliam an awl em em a, piangthar tawh kawng rawn nge ni rawn rap tan ve dek dek an nih avangin tih tluk an awl a, tin khawvel hian kawi tinah tlukna tur a lo chhawp sak bawk sia. Chuvang tak chuan chhungkua a ni dan takah chuan a tam zawkah hian a bul rawn intanna hi chu chhungkua atangin a nih deuh zel ka ring. Tlangval pakhat ka hriat phei chu an chhungkaw worship na khan a tel ngai lo hrim hrim a, Pu Hrip Kima khan eng atinge tel ve mai thin la a tia, ah keimah hlir chhungkaw worship lai min zilh thin a, ka peih lo a ti mai ni tikhan aw tlemin an ni zia zir te pawh khan in enkawl dan te kha han thlak ve ta ila tiraw. Tichuanin zawhna dangah kal leh ila, hei tunlaiah thalaite hi Pathian tawngbawl inti chung si hianin kal dan tur te hriat a har em em thin a. Kan rilruah hian thil tam tak nang pawh thalai i ni ngaih i hre tho ang a, engtin nge hei hi ka solve ang tih hi hriatthiam loh tam tak hi kan pai ru theuh ang a. Pathianah innghat rawh u. Bible-ah pawh inziah kha i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, amahna ti vek ang tih nih kha tiin ka ṭhin a ni. Mahse, ṭhalai tam zawk hian Pathiana inghah dan kan thiam miah lo va. Chu chu upa te pawh hi han zawt ila, Aw, Pathianah khan nghat vek la ni mai lawm ti khan an ti a. A ni le, kan nghat vek kan tih chuan keimahni chu kan awm mai mai dawn mai te. A ni chuang lo e, inghah tur a tih chuan inghah mai tur an ti tawp. Mahse, a inghah dan lai taka kha min hrilh ngai lo a ni. Khalai kha engtin nge nang i ngaihdan? Keimah chuan ei ka hriatthiam dan ber chu tehkhinna an hman thin fiah ka ti em em chu Lalthanhawla hi a hausa tih chu ka ring ka ring thlap. Mahse Lalthanhawla hausakna tak tak ringtute erawh chu a nupui fanaute an ni daih. Tiang chiah chuan innghat tih awmzia kha chulai chu kei ka hriatthiam dan a nia. Pathian thil tih theihna leh chakna tak tak va tem ve a, eng nge ni, neitu va nih ve theihna tur chuan keimah zawng zawng hi intheihnghilh vek a, ka nih nih ka ni mai ang tia Pathian hnena inpumpek pawp a ngai. Chu lo chu inhnah dan dang awmin ka hre lo maw kei chuan. A chhan chu he inpumpekna hi chu a pawimawh ka ti lutuk a, keimah ngei pawh ka nun zawng zawng siam danglam vek tur nia. Thlarau Thianghlimin He nun hi a chhui ta chumi ta chumi nunah tak tak tawh chuan he nun hi a chhui ta a chenpui theih loh leh a zalenna dal thei awm apiang kha rawn point out ta char char a ni. Chu chu min a tui thlar zar zar ngam phawt chuan Pathian chakna leh thil tih theihna tak tak kha a tak takin a hmu dawn a ni. Chu chu inngahna tak tak lo awm dan tur pawh chu a ni ka ti a. I a bak han sawi fiah vak dan kha ka thiam chiah lo. Thlarau Thianghlimin Ti rawh a tih chu tih mai a ngai a, sawi rawh a tih chu sawi mai a ngai a, kal rawh a tih chuan thihna tur pawh ni se kal mai a ngai a, ngawi rawh a tih chuan eng ang pawhin tawng chak ila ngawi a ngai a ni mai a. Khatiang zela mihring kha Pathian thu ang anga nung tura Lalpa a inpumpek thlawp na lo chu inhnah theihna dang dan a awm lo ka ti tawp. Ka mi hunah chiah khan Pathian pawh che bawk ang. Aw, chu chiah. Tichuanin a ni leh hei. Thil dang i speaker nihna chungchang hlekah khan han lut leh ta ila, Synod Revival speaker tunah i lo nia, team te nen in han inzui a tihian in han chhuak thin a, engtin nge sum leh paiah te hian harsatna in tawk ve thin em? Nge Synod lampang hianin an tum cheu a, harsa em em loh hian in kal ve reng nge? A chang chuanin mahni pawisa phawrh chang te hi a tam thin em? Umm nia, hei tak hi a nia, i Synod hi chuan TADA chu in pe ngei a. Amaherawh chu entir nan Lawngtlaiah hian Presbyterian Kohhranin min ruai ta se, camping emaw crusade turin emaw. Tah chuan TADA kan min pe anga Synod chuan KTP program emaw Pavalai emaw Kohhran hmeichhia emaw nih chuan a awm chuang lo. Chuan Aizawl khawchhung hrim hrimah sawn Kohhran a ni emaw eng pawh TADA a awm lo hrim hrim tawp a. Chuan na min rawih hian a awm thei lo bawk a. Chuvang chuan aw kan chawi belh fo a ni a nih dan takah chuan. Chung angah te chuanin eng nge ih han inchhir rum rum chang te huphurh em em chang te nei thin em? Nge an la chawpin Pathian hi a rawn che ve leh thin? Ia Pathian hi a mak khawp mai a, ih tun tum kan lo kal tur tank te pawh kha thil mak deuh mai chu petrol lak tur kha engtin nge ni aw ti kha ka ngaihtuah tawh a ni. Aw la tham sia ih ka fate pahnih leh ani pawisa hnutchhiah ngai a. Kalkaw kan hman tur a ngai bawk si a, aw tikhan ih motor pahnih kan keng dawn a, ih petrol kha sa khat zanga man vel bawr ve ve tal lo chuan thun ngam chi ni si lo a, khawi veng ka thun ang tikha ka ngaihtuah nasa tawh a nia ka buai nasa lutuk a, marawh chu kan kal hma lawkin Ih zan hnih lai mai KTP retreat ang chi deuh hian chawp chil deuh hian min ruai a ni. Tah chuan kalna tur kha chu lawm leh mai, hlut chhiat tur pawh lawm leh mai. Ka kha ni zel. Aw vawi khat pawh lunglei kan kal dawn hian cheng zanga man petrol ka thun a, thun belh miah loin kan kal lam leh haw lam kan tlang parh thei. Ka kha ni zel. A danglam leh thin alawm tiraw Pathian ringtute nun hi chu a ni le. Hei i thusawi thenkhatah te ka lo hriat ve danah chuanin ih mi thianghlim lawr te ih kum sang rorel te hi a awm tak tak dawn em tih pawh hriat a ni chiah lo a, hei hi chu tih eng zawngin mi sawi thin a ni. Amaherawhchu thupuan hming kha chang sarih kha a ni ka hria a, aw khatah khanin nang pawn i chhiar fo tho ka ring a, khangah khan eng eng emaw inziak a ih heng te hi ih ringtutena kan lo hmanhlel ve em em thin a ni a. Ih kan mang an tak tak phei chuanin Pathian hi lo kal mai se tih duh an tam viau vang a ni chungchangah te hian a ni le ih mi thianghlim lawr te kum sang rorel te hi a awm i ring em? Kei chuan a keimah mawh mi mal ngaihdan a nia. A awm e ka ti thei lo a, a awm ngei dawn e ka ti thei lo a, a awm lo ang pawh ka ti thei lo a. Amaherawhchu keimahna keimah mi malin a ka pawm dan chuan He tun tuna Johanan-a a sawi dan ang te, tin Thesalonika-ah te a rawn sawi dan te, mi thianghlim lawr tih ang chi deuha kan han hmeh bel luih ho ang reng reng Bible bung leh chang ka thlir hian keimahah chuan a kan pa Pathian thil tih theihna lo lang a, a tu tute emaw mi tha tih deuh rawn luang nel nel tur hi chuan Pathian hmangaihna hian thlei bik a nei ka ring lo a kei chuan tawpin. Chuvang chuan mi zawng zawng tan chhandamna chu buatsaih a. A ringtu piang tan a ni deuh ber a ti a. Chutiang a nih mek laia mahni ina thutlukna siama Pathian pawm kha Pathian ina min nghahna a nih mek laia mi zawng zawng a nawlpui kara a mi tha deuh te rawn thur nelh nelh ang kha chu kei ka pawm thiam lutuk lo a. E min an lo buaipui a an pawm a nih pawn ka hrethiam em em tho a. E kal sualah pawh ka ngai chuang lo a, an tuipui a ni mai kha kha. E kum sa rorel te pawh chu ziah khan an sawi ta a awmzia chu Israel fatena thlamuanna an lo neih theihna tur te, Messiah-an beiseina i chhe mai tur te maw khang zawng zawng ang chi i ah khan beiseina nung an lo neih theihna turin Johana khan Israel fate a hun laia thu uar thu uar lutuk an nia Juda ho hi. Chuvang chuan hei an nuam lutuk dawn a, Isua'n a lo kal anga min la rawn chhan chhuak anga ih tiang chi khati a beiseina nung tak an neih theihna tur khan Lalpa nen chauh hian kum sang rawk an rel dawn a an ti ta a ni. A awmzia chu Juda thu uar a ni kha kha. Kum sang khat tak tak kha Pathian nen leiah hian rawk an rel dawn tih leh tih kha ni ber chuang lo. Thil kan rel dawn lo tihna pawh ni chuang lo maw? Chuvang chuan zirtirna pum lo nichina kan sawi ang deuh khan Kohhran thurinah hian zirtirna pum lo tih a nih tlat avangin ih buaipui lutuk loh hi a tha ber. Chu chu keimah mi mal pawm dan. Aw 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 a tha hle mai. Chuanin vawiin bulah hian thil pakhat kan rawlh cheuh duh a chu ih. Mipui ngaihdan vawiin ni ah hian kan sawi lo va, aw i vawiin ni ah chuanin ama ngaihdan, ama hmuh dan hi a rawn sawi dawn a ni tih kha kan sawi duh a, nang pawn engmah inthlahrunna tur a awm lo a. Tichuanin engtik lai atang khan nge he thawm hi a lo rik tan ka hre lo a, mahse tunlai hian sawi a tam em em a, chu chu kohhran tih hi ni a ni. I mi thenkhat chuanin hei hi engtin nge englai atang khan hian buaipui hi ka hre lo, mahse a ri zing em em a kei pawn ka hre thin a ni. I mi thenkhat chuanin mi pakhat Chu a lo piang thar a, a awmna hmun ngai a awm reng loin a rawn chhuak a, midang chhuak ve an lo awm a tichuan a intel khawm ta a, chung ho chu an kal khawm chuan kohhran an ni tih a awm thin a ni. A ni leh eng chiah hi nge kohhran kan tih hi ni ta ang? Hei pawimawh lutuk a, sawi pawh ka sawi nasa, thuthlung hluia koh thuthlung hluia kha kohhran chu la awm miah lo, mahse kohhran sawina tluka an hman thin kha tawngkam a awm a ni. Chut atanga han chhut a, vawiin thleng hian Bible-in Kohhran a sawi reng reng hian pungkhawm te an ni zel a ni. Chu chu Kohhran a ti zel a ni Bible hian. Thuthlung hluiah chuan Kahal tih leh Edda tih hman a nia. Chu awmi awmzia chu ruat lawk anga pungkhawm tih te, sipai rual ral do tura kal khawm tih te, chumi sawina chu a ni ta. Tichuan hun a lo kal reng hret a, Isua hun AD 30 hnu lamah khan Lal Isua thu leh hla pawmtu a ke bula lo kal khawm thin te kha thuthlung hluia Kahal tih leh Eda tih khan an ko ngai tawh chiah lo a, an hmang ngai tawh lo chu ni lovin a aia hman lar zawk an nei ta, chu chu Eklesis tih kha nia Kohhran ho tihna a ni ta a ni. Tichuan, a hnu hretah ho ti lai hi pahin Kohhran tia sawi chhoh a ni ta a ni. Chuvangin hman atanga Kohhran anga sawi chhoh ho reng reng han thlir khan mimal anga Zirtir a ni ngai lo a ni Kohhran hi. Chuvang chuan Lal Isua thisen a lei tawh chhandamna changtute hmun pakhata lo kal khawm te hi Kohhran chu a ni tih hi Bible in a min zirtir dan a nia. Tin, Bible ah e kan hmuh pawimawh leh ta em em bawk chu Kohhran a ni dawn a nih chuan Lalpa zanriah sacrament te, Baptisma sacrament te an practice ngei ngei ngai. Chu chu Kohhran kalphung tur chu a ni. Min hriat reng nan hei lo ti thin rawh u, a ti a. Chu chu Lalpa nena inpawlna thianghlim tak, inpawlna nung tak kan neih theihna tur tan Pathianin a min ruat sak a nia. Kohhran anga perform dawn a, a function dawn a nih chuan, congregation ang tak taka kal dawn nih chuan kha thil kha practice ngei ngei ngai. Chutiang chutiang practice lo ang chi chu i Kohhran ang chuan insawi mah se Bible ina min zirtir Kohhran ang hi chu ni pha chiah lo. A fiah hle mai kha aw. Thiltute pawn ngaihna min tih viau ka ring a. Tichuanin thil pakhat sual hi a chak viau va, sual chu a sual em a, a chak em a kan ti thin a, a dik reng mai a. Amaherawhchu engatinge ringtute hian Pathian hnathawh hi chu a muang leh ruih mai a ti kan lo ti leh, nghah peih a ngai te kan ti leh a ni. Beidawnsan tam tak pawh an awm ang maw? Engatinge sual chu a chak viau si chuan Pathian hnathawh pawh chu a chak Em em lo nia kan hriat chhan. Hei chu keimah ah chuan maw i Pathian hi min siam tirh pawhin keimah zawhna lo awm thin chu tlemin kan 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 hla hret ang a maw i Eden huana kan awm lai pawh khan mihring an awm lai khan a duh chuan theih thing rah kha a to tir lo thei lo a duh chuan Adama ei dawn khan a ben thlak sak thei lo. Mahse, Pathianin a duh ber chu min siam dan a duh ber sawi hmain min siam dan ropui lutuk chu ka duh thlanna kha Pathian pawhin Lucifer-a pawhin an ti lui thei lo ve ve a ni. Maw? Chutiang khawpa duh thlanna ropui nei chuan min siam a ni phawt mai na. Tichuan entir nan i Lawngtlaiah hian keimah chiah tlangval awm ta ila nang hian pasal ah min nei ta la, Min hmangaihna kha a hlu miah lo. Chhan chu midang ram lo lo awm nei tur kha. Aw duhthlan tur dang awm tlat lo. Mahse tlangval tam tak ropui tak tak a lehkha thiam hausa fing pui pui tam tak an awm lai a, kei ve mai kha pasal ah min nei ta la, ka tan min hmangaihna hlut tur zia chu tiang chiah chuan Lalpa chiah kha thlan tur awm se, Lalpa tan khan hlu miah lo. A tiatpui deuh thuak pakhat thlan tur awm ve reng laia an duh thlanna ngei a Lalpa an thlang Pathian tana hlut tur zia chu hrethiam em? Chung zawng zawng ang chiah chuan ringtu nunah pawh harsatna leh manganna te a lo kal a, entir nan ti hian sawi ta ila. Zu a awm lo vanga in lo ni lovin zu a awm. teuh lai pawha in lo tura Lalpa hmangaihna kha Pathian tan a hlu ta a ni. Tiang chiah chuan i tana harsatna leh manganna lo kal lai pawhin Lalpa rawn che mai lo a nih pawha ring tlat chunga kha harsatna lo hmachhawn tute nun kha Pathianin hmuhnawm a tihzia tur chu maw a chet ve hunah tak tak chuan a chet pui tur zia mai chu hrethiam em? Kha kha tih chu ka hmuh dan a nia. Che ve nghal rawn che ve nghal pawp zel seng chuanin Pathian Pathian chakna leh thil tih theihna lo lang kha a hlut kan ngaihhlut tur ang hi kan ngaihlu zo in ka ring lo. Rawn che leh mai kan ti a. Aw rawn che leh mai kan ti a tikhan mahse harsa takin kan lo bei ve theih tawpin kan lo tuar a kan lo fight ve tang tang a. Tichuan chung zawng zawng a lo kal tawh hnua beisei loh hnua Lalpa rawn Che chu pui tak a ni zel a ni. Min khawih dan pawh a danglam a, nun te pawh ti danglam dawr dawr thei a ni tih khan chu chu kei Pathian hi a muan tlat thin na hi ni ve te ka hria maw? Chu lo pawh chu a chhan kha sawi tur tam tak a awm thei ang ka ring. Aw ka lampang kha kan han sawi kai ta law law a, hei Mizoram mipui ten i chanchin kan hria a, i nupui nena in inkar pawh kan hre fek a, a chang leh hemi chungchangah hianin drug addict angah te inchhuak leh lawp lawp thin a, aw khami chungchang te pawh kan han hria a, khati khawpa chhungkua keh dara harsatna tawk si kha rei lo tea i rawng rawng i bawl a ni tih kan hre leh tho a ni, engtin nge khang harsatna i rapthlak lutuk ti mai ang aw i kan hmangaih ber te chan. Hlukana chu awm dawn lo. Amaherawh chu khang tawk chung khan engtin nge Pathian i vawn tlat theih bik? Ah chang phei chuan engtia siam hi nge maw i nih bik a, chutia Pathian rawngbawla inchhuah leh nghal theih ni. Heng hian a tibuai pha lo che em ni? Engtin nge hengah hian Pathianin a tanpuina che dawn? Nia, hei hi na lo tawp hi chu awm theih lo a, marawh chu ka tih ve mai mai thin chu keimah nun hrim hrim hi Hei harsatna chi tam tak hi Pathianin min pal tir a ni. Kawng chi tin rengin aw hmeithai fa nihna te, fahrah nihna te, pianpui unau hnenin ih nu chhul chhuak maw pa hmun nu hmun nei ve lo nihna te, chung zawng zawng chung fahrah nihna avanga hnawlna te, harsat leh retheihna te, Tin, nawmsak lutuk avanga awm thiam lohna te, aw khatiang chi zawng zawng ih a eng nge ni proxivon thlengin zu ni se chutiang thlengin harsatna chi hrang hrang hi Lalpan min ka hmaah hian a thlen a rem ti thin a ni. Chung zawng zawngah chuan thil kha ka pal ve bawrh bawrh a, engmah kha ih ka hrethiam chuang lo, ka pal ve bawrh bawrh a. Chu chuan ka nun hi fip lutukin a hrual tlat mai a ni. A mak khawp mai a. Ih, harsatna ka mittui ti tla tur khawp harsatna hi a awm tawh lo tluk a ni. Ih, aw, a awm tawh lo tluk a ni. Ka mittui ti tla khawp harsatna hi chu ka tan chuan a. Tin ka ring. Ka pa ka chan pawhin ih ka mittui chu sur zawih mahse bak chu a tla chuang lo. Chu chu ni tlat a. Chuvang chuan khatiang taka harsatna kha lo tuar pawh ni ila ih khatiang an mualpho tawh te kha chuan a nih nat takah chuan khami hma khan vawi hnih ka ngaidam tawh a. Mi ina na tura min ngaih ang kha ka na zo vek tawh a. A rawn mualpho tawh kha chuan aw. Chuvang chuan na lo tawp chu ka ni lo a, mahse ka dam khawp a, Pathian malsawmna liau liau niin ka hria. Keimah hian nghet deuh a awm chu rawngbâwl, hun puma rawngbâwl tura thutlukna ka siam dawn a, keimah nghet deuh a awm chu Lalpa hi rawngbâwl danah buai miah lo, rawngbâwlna hmunah pawh buai chuang lo. Chuvang chuan bâwl tura awm chuan bâwl tur a ni tawp. Chu chu kei ka thinlung awm dan a nia, rawngbawlna ka thlir dan a nia. Tin, Pathian hi betu a buai lo a, biakna hmunah pawh buai chuang lo a, betu thinlung inhawnna zel hi Lalpa inpuanna a nia. Chuvang chuan kelkang lai pawh khan ka sawi thin a, kelkanga kan han kal a Pathian inpuanna tawng tura kan inhawn ang chiah hian kan kawmthlang vawkin vawkin bulah pawh tawngtai ila a inpuang tho ang. Chuvang chuan khatih lai zawng zawnga thil lo thleng ka nun rawn nuaitu kha Dik tak chuan minute khat, minute hnih khat lek pawh hre chhuak, hre chhuak lo a awm kha ka chak ngawih ngawih a ni. Zan 71 vel chu ka mu lo a ni. Maw tawpin chutiang vel chu ka ni mahse ropui ta em em chu. Pathian inzia ka sawi kha Pathian hi biak dan a buai lo, betu ah pawh buai lo, betu thinlung inhawnna hi a inpuang mai a ni. Tiang chiah chuan keima tawk chuan dik tak chuan tawrh zawh loh ni ka nei mai ang a tih ngaihtuah chang kha chu ka nei. Ih, ka taksa leh ka rilru ngaihtuahna zawng zawng pawh ngam vek a awm chak lutuk kha ka khat a ni tawp mai a ni. Mahse, ka kiangah hian Lal Isua a awm tih ka hria. Aw. Vawi khat mah hi min thlah thlam ngai lo tih ka hria. Aw, i indona ka hmachhawn zawng zawng hi a ralthuam famkim nen inthuamin ka kiangah hian min beihpui a, engtik lai pawn a awm a, hnehna ka chan theihna turin pen khat pawhin a hnung tawlh ngai lo tih hi ka hre chiang lutuk tawh a, chu chu min khai chhuaktu hi ni. Umm aw a tha hle mai. Ni e, a hma atang khanin barh chawp ngai, enkawl chawp ngai vek a lo sei lian kha chu ni la, tun din tun i thlen hian i buai ang. Aw, nangmah a chaw i zawn hunah khan i buai ngei ngei ang. Mahse, Pathian hi chuanin engkim hi a lo ruahman fel lawk thin a, a aia tha kan neihna tur te hi lo ni thin a, aw kha lampang kha chu ih tih khan duh tawk ta ila. Entir nan ih nun beidawnna kan han tuah ah hianin tawngtai dan tur pawh ka hre lo a, ih chu bakah tawngtai tur engmah ka hre lo, ih min tawngtai pui mai rawh u tih a awm thin a ni. Ka hul vek engmah sawi tur pawh ka hre lo a, ka tap tawp tih ang te. Heng hunah tak hian engtin nge Pathian hi kan hnaih ang? Kha hunah tak khan Pathianin a ngaithla che lawm min ti a, kha hun tak kha kan tawngtai theih loh lai tak a lo nih si chuan engtin nge Pathian nena kan relationship hi tha taka kan la vawn lun thei ang? Englo a ni. Hei chu maw keimah chuan ka experience chu sawi tur pawh ka hre lo, dik tak chuan ka na ngawih ngawih bawk si a kan ti a, mahse nih dan takah chuan sawi tur kha kan hria a, se kan sawi zak. Chu chu keimah chuan awm dan nia maw. Pathian hma ka nihna zawng zawngin leibuai inpuang vek tur khan ka inphal miah lo. I ka ngam lo. Inpuan vek chu ka duh, mahse ka sawi zak tlat, ka inpuang zak tlat. Chuvang tak chuan kei chu keimah chuan tun hnuaiah chuan Lalpa chutiang khatiang chu a ni a, ka rilru put hmang pawh chutiang khatiang chu a ni. Ka awm dan dik tak tuna ka awm dan dik tak chu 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 a ni a, hriat loh leh hmuh hmaih pakhat mai nei lo. Chuvangin ka mamawh chu i hria. Ti kha Pathian hian ka thlen dan tawp a ni mai. Engkim kha a chip chiar thei ang berin Pathian hian chuan ka thlen tawp tawh tunah hi chuan maw a chang chuan hei rilru tawngtaina te hian Lalpa keimah thil thleng zawng zawng hi i hria, ka rilru leh ngaihtuahna zawng zawng pawh a chin chhuakin i chhui chhuak vek. Chuvang chuan hriat loh pakhat mai nei lo a i duh duh dahin rawn rel ang che tih tawp te ka nei a, a chang chuan detail theih ang bera ka hrilh te a awm a, aw an lai chu inang lo thei nga mahse keimah chuan i Hetiang hun harsa tawngtai hlei thei lo lai hi chuan detail deuh a Pathian hrilh tawp mai, thian kawm anga biak pawp pawp mai hi keimah chuan a thawk na ber tawp. A hret pah khawi emaw va tih luat thei lo pawh khan tiraw tha hle mai ni e kha kha ka thalai pui te Khatiang anga buaina harsatna lo tawk ve thin tam takin awm tih ka hria a, tunah a thusawi hmang ngun taka in lo ngaihthlak a, in lo practice ve tan ka duh em em a ni tih kha aw kan sawi leh duh a. Tichuan thalaite hi ih chaw dang ral umin in tlan in tlan a tih te a awm a, ih hei hi ka duh inkhawm pawh ni se ih keimahna ka peih loh chuan a ngai kher hleinem, nangmah min tu luih khan engmah ka nih phah chuang hleinem maw, lam te emaw Ih entirnan hnatlang te pawh awm a, ih Mizo phei chu hnatlang a tam em em a Kohhranah te heng te pawh ka peih lo chuan ka ti lo thei hlo lawm. Keimah min buaipui kher angai ngei nem tih a tam em em a ni, a duh chuan tih mai tur, a duh loh chuan tih loh leh mai tur tih kha awm thin a ni. Hei hi a fuh chiah em kan kal dan hi? Ih hei chu nia a vei awm ka ti lutuk a, he thil hi chu a nghawng rawn nghawng chhuak tu lian ber nia ka hriat chu zirna leh thiamna kan duh lutuk avangin Hmun hranah hostel ah te kan indah a, hmun hranah te khan vai ramah te kan indah a, ih a tha lo a ni miah lo a, mahse dik tak chuan ih kohhrana kan in enkawlna ang tak tak Sunday school kal mumal lo Mizo hi kan tam em em tawh mai a ni. Chung ho chuan Pathian an hmu ve chu kohhran hlutna te an hre zo tawh lo reng reng a, kohhran pawimawhna te an hre zo tawh lo a. Khatia va tih kher lo a, anmahni leh Pathian inkar a that a duh tawk em em na rilru kha anmahni hian a lian em em mai a ni. Tin, Pathian ram thlengin, sawma pakhat thlengin Kohhrana va chhun luh kher kha tul tih lohna te hi anmahni hian a awm tlat mai a ni. Chu zawng zawng chu dik taka sawi chuan Sunday School kal mumal lo ho ah hian a tam zel a. Tin, Kohhran va ngaih pawimawh lohna leh Kohhran va chirh thehna te va deuna thu reng reng hi. Kohhrana inhmang tam ngai lo te atang zel a chhuak a ni. Kohhrana inhmang thin ten Kohhran an sawt ngai lo. That taka Kohhran ho zinga tel thin ten Kohhran hi diriam takin an ti thei lo tawp mai a ni. A chhan chu a hlut na te, a ropui na te, a tangkai na te, a eng nge ni khang zawng zawngah kha fiah takin an hre tlat a chhungah khan. Aw an hre tlat. Chuvangin heng a lo pawt lo pawt ho hi chu Kohhran tel tel tam vak lo ho an ni zel. Tin, aw, aw, pa chhuak lo ho an ni zel. I chuvang chuan i kei ka ti mai a, heng ho hi chu i ngaihkhatah ngaih tur ti an awlawm awm ve mai mai erawh chu tei ka ti fo a ni. I chhan chu an brought up dan khan a zir lo thin a ni. Aw dik tak chuan kan thianpa bialnu pawh Zarkawt a mi saw nia. I sap ramah awm char char a, naupan lai atangin maw a lo haw a. Hei chu Isua'n kei keimah hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni, keimah kal lo chu tumah Pa hnen an thleng lo ang, Isua'n a tih hi Isua kher ngai lo hian vanram a luh theih ka ring ti tlat tawh mai a ni. Mizo chu a ni maw Zarkawt nula a ni a, chu chu aw luh theihna kawng dang kha a awm a ring tlat, a chhan chu A thiante hnam dang sakhaw dang betute nun tha lutuk an tam si a. Aw, i keini Kristian te hi chu dik tak chuan Kohhran atana inhmang te pawh tam takin a duhthawh luat a, i thatna van kai tum, felna Pathian tih lawm tum dan anga che Sanhedrin te min tia maw? Marawh chu nih dan takah chuan hmanlaia dan leh thupek leh rorel te tih dika Pathian lawm zawng sawi tumna kha ni tawh lo tunah chuan khawngaihna dawngtute leh Pathian chhandam te kan nih avanga awmze nei leh mumal zawka inkaihhruaina kan mamawh avanga heng dan leh dun hnuai awm mai chauh hi kan ni maw? Khang dan leh dun te kha Pathian tih lawmna tur atan kan ti lo. Mahse awmze nei leh thuk zawk, mumal zawk, hlawk zawk a rawn kan bawl theihna tur atan Dan leh dun kha kan mamawh a, chumi hnuaiah chuan mumal takin kan kal a ni chauh zawk kha. Felna Pathian tih lawm tum kan ni tawh lo a, thatna avang fak kai tum pawh a ni tawh lo maw? Kha kha an rawn hmu thiam lo a, hmanlaia Mosia dan hmanga Pathian tih lawm tum lai nen khan an rawn kheh theh khin thin a, thil theh khin chi a ni lo a ni hei chu. Chuvang chuanin i camp te pawh kan han ti a, crusade te pawh kan han ti a, Zik tluak tak a rawn hrang chho a, Kohhran tana Kohhran ho thutak ban leh innghahna rawn ni chho ho reng reng chu Kohhran a tal zui chat te an ni zel. Umm, khang ho khan che fur zel tawh a. Tichuanin a ni le, pulpit a thusawi thin a ni a, chuanin pulpit ah hian Joseph-a chu a lam vak vak ve ngai miah lo tih a ni thin a ni. Hei hi engtin nge i zirtirna nangmahni Synod lampang atangin in dawng nge nge i ti ngai lo hrim hrim a lam lampang hi i lo ti vak ngai lo tih. Lam hi chu pulpit a awm loh hi chuan lam chuan an ka lam mai zel a kei chu kan la duh zawng an tih chuan mah chu ka duh zawng lo pa lo va lam kher ka chu tul pawh ka ti chuang lo a i hei ka nau phei hi chu mihring kul lutuk a nia a thutna kut a thutna rawn ding chhuak kut a pen tawh chu taksa chet a nen ri piah Pian ho ang tluk hian a tui tawh tihna a nia maw? Chutiang mihring chuan awm ve a ni. Dik tak chuan i marawh chu pulpit ah erawh chuan kan naupan lai atanga zirtirna kan dawn chu pulpit hi chu kan hmun thianghlim ber a nih avangin za taka enkawl tur a ni a. Chuvang chuan kan lam ve pawn thusawi tu ban phar hi a mawi em em a hi a hmuhnawm lutuk a. Amarawh chu mihlim nu lam der der anga pulpit a tih chiam te hi pulpit tih buang barna ih a ni hma tih te hi naupang lai atanga zirtirna kan dawm thin a nia, pulpit zawng zia min zirtirna avang a ni deuh ber a ni chu. Chuvang chuan lam hi chu ka chak ve heti an tih veih ta ta pulpit ah chuan ka chak ve a ni tawh lo. Lam tur a zuk chhuk a, lam zo chho leh ang te kha a mawi chiah si lo. A tih chi lo a, aw kan enkawl dan pawh a ni lo a, ih chuvang chuanin chak deuh mai ila ih Kohhran inkhawm zahawm tak leh puithu khun khan tak te kha kan ti buang bar thei a ni. Chuvang chuan worship service hi chu kei hi chuan a khun khan leh urhsun thei ang ber hi ka duh tawp zel. Ni e, kha kha keini pawh hei hi a chang hi chuanin biak inchhung te hi kan ti ta hlau mah mah em aw han tih chang te hi a awm ve thin a, amaherawh chu Khang kha chu lo sawi chiang pawh hianin kan sawtpui dawn chuang lo a, amaherawhchu TV ah mi tam zawkin in lo en anga tu emaw chuan hlawkna chan ngei ka ring a ni. Tichuanin tunlaiah hian tihdam rawngbawlna a lar em em mai a, Mizo te chu tihdam rawngbawlna rawn keng an awm chuan kan pan luih luih mai a, mu thei lo khawp te pawn kan siam thin a ni. Ih rawngbawlna. in lo neih hnuah hianin engtin nge tihdam rawngbawlna hi Pathian hian thenkhat chuan Pathianin a mite chu tul a tih hunah chuan a pe mai thin, a la leh mai thin tih kha a awm thin a ni. Nang tihdam rawngbawlna ang te hi keng tel ang te ni awm ve ngai em? Nge a tul hunah hian Pathianin a pe leh mai thin che? Ka hre chiah lo maw? Tin, ka tawngtai sak te hi an dam em dam lo em tih hi ka rilru hi a awm thin lo hrim hrim bawk a, ka ngaihven zui ngai bawk lo a, Lalpan tawngtai tur mi pe hi chu ka tawngtai mai a, a then te chu lo dam mai bawk a, maw hei kum sarih chuang thi put tawh tiang chi te pawh kan khawih a, Pathian hi ti dam mai a, ramhuai pai te pawh Lalpan min tir a, Lalpan a chhan chhuak leh mai a. Mahse khatianga a damna inkhawm han tih vel a, eng emaw tih han tih vel ang tur hi chuan Pathian hian min pe ve lo a ni chu aw ka ti keimah hi chuan tin a bakah Mizo chu kan buaithlak em mai a, a har lo lutuk a tiang hi ti duh ilang chuan maw. Pulpit atang kha lai BP sang kha kan ti a, an tam lutuk an lo thu teuh dawn a maw, an tam lutuk dawn a, kha lai ulcer kha kan ti a, lo thu leh teuh dawn a tikhan a har lo kha kha chu hmarawh chu a har lo kan ti avanga ka va hmu si te tih a ni lovin do dal miah lo a ti se ropui lutuk a, a hmuhnawm te pawh ka ti a, a ngaihnawm a Pathian ropuina inpuang te pawh. Tam tak lo lang a, khang te khan mi a ti lawm a ti hlim em em a. Amaherawhchu kei chuan ka duh danah chuan mi i pastor pakhat i ka nun zawng zawng kaihruaitu atana ka hman hi a awm a, i chu pa chu Rev. Zothansanga a ni a. Ani hi hman kum 2002 chho vel atanga Lalpan a kutah hian power turul duk mai dah a ni a. Mahse kum thum chhung kan inzui a. Kum thum chhung khan keimahni lawina kohhranah hian kum khat kum khatah vawi li chauh te ka inkhawm hman. Chuti khawp chuan program kha a ngah a ni. Tah chuan kan kalna khawiah pawh ka ila, khawi kohhranah pawh engkhuah pawh ka ila tihdamna Lalpan a kawl tir tih vawi khat mah sawi ngai lo. Ani chuan a sawi chu kan ka kut atanga Lalpan tihdam a tum te chu Ka hnenah a rawn hruai mai ang, a rawn kal mai ang a ti a, a rawn kal ngei zel a, a lo khawi an dam mai zel bawk a, pakhat ka hmuh phei chu a nute hnuaiah hian bawk a, lianpui mai hian tiang tiang a kut zum chal hian tiang a hmet a, a tawngtai a, hmuh theih kha nia thiap siai siai thei chuti khawp chuan a power kha turu nia sawi khawi a mah sawi ngai lo Lalpan ka kut atanga tihdam a duh te chu a rawn tir mai dawn lo ti mai zel kei chu kha tak te kha I ka duh chi nia i ti mai ang. Kei hi mihring inkil tawih chi ka nia. I inkhawm banah pawh mi mi zik luih luih lah te hian ka awm thiam lo a. Mahni chauh ang keuh keuh nuam ti chi hi ka nih avang hian inkhawm ban te hi min chi bai eh ropui ngei mai ti te ka lai sawi ngaihna ka hre lo a, sawi tur ka hre lo lutuk hi hrehawm ka ti a, ka kal nal nal tawp zel mai ni. I keng chu ka nia chuvang chuanin i tihdam rawngbawlna ang chi te hi chu han buatsaih I chi hi chu ka ni ve chiah lem lo in ka inhria keimah chuan. I ko ah Lalpan a la dah hrih lo te pawh nia nga ti han chipai luai luai a, i lar tawh hle mai han ti a, nang alawm lar han tih ringawt kha chu fuh si lo a tiraw. I sawi tha ngei mai han ti te hian maw ka la ei lutuk zel a keimah hi buaithla lutuk hei. Ka hmel enah hian ka zak zum a maw hei lo buai thlak chu ka sen pawp pawp thei zel nia hrehawm lutuk a nia pulpit te hi tun thlengin ngaiah ka la nei thei lo reng reng ka khur hlawk hlawk reng tho nia mak lutuk. Ni e ngai a neih theih kha a ni lo a tiraw kan zahna te hi a bo daih tawh ang tih hi hlauhawm zawk a mahni inven ngai khawp hian aw ih khatiang zahna a la awm te kha a tha em em a tichuanin hei ih kohhran hrang hrang kan awm a nangni pawh Presbyterian in nia I Baptist te, UPC te chi hrang hrang a awm a, Bible thu kan lak dan pawh a inang lo thin a nia. A then chuan thuthlung hlui an la ring teuh a, thuthlung thar ring pawl te pawh kan awm a nia. A ni leh i thuthlung hlui tam tak paih kan nei a, lak kan nei bawk a. Thuthlung hlui chu Bible ah a tel lo a mi tih chuan a la tel tho si a. I van khi thuthlung hlui hun lai a siam a ni a, tunah pawh kan la ring a, kan paih chuang hleinem tih a awm a ni. Hetah hian nang enge i pawm nan? I kei chu Thuthlung hlui leh thuthlung thar hi thil inzawm tlat a nia, bu khat a ni tawp mai ni. Keimah hi chuan maw bu khat a ni tawp a, a chhan chu entir nan Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers kan tih buli lei hetah hep rai hian a rawn hrilhfiah ta fek mai ni, chu bu khat a ni daih. Hrethiam em? Tih ang khan. Kei chuan ka pawm tawn vek a, tin ka sawi tel leh duh em em chu thuthlung hlui hunah khan Lalpa khawngaihna hi thuthlung hlui hunah khan hmuh tur a awm daih tawh a ni. Dan leh thupek leh rorel anga a rawn pe tawh chung khan khawngaihna avangin Enoka te ho pawh Pathian mit an tlung tlat maw? Khawngaihna avangin Jona te, Noah te, Jopa te ho pawh Abrahama te, Jakoba te, Isaka te. Dan leh thupek leh rorela Pathian tih lawm zawh lo a nih hun lai zawng zawng pawh khan Lalpa khawngaihna avangin Lalpa hma an lo tling tlat. Chuvang tak chuan kei chu thuthlung hlui chu paih thei ni lo ka ti tawp a. Lalpa thlarau vawi tam tak kan hmu a, chu chu thuthlung tharah thlarau thianghlim tiin a rawn sawi ve thung a, a ni leh mai a. Chuvang chuan paih thei a ni lo tawp mai ni keimah ah chuan maw. A tha hle mai. Kan hun tawp lam kan hnaih anga amaherawh chu vawiin hianin thalai te tan bik a sawina ka duh chu kan Pathian Rina hi Isua Krista hi a thi a, a tho leh kan ti a, chu chu kan la ring reng a. Mahse kan rin hi sakhaw hrang hrang kan awm a, kan rin hi a dik ber niin kan hre vek a ni. Engtin nge thalai te hian Pathian hi a awm ngei a, a thi a tho leh a, ih min hruai turin a rawn kal leh dawn, vanah khian kan la awm dawn tih te hi engtin nge nghet takin kan rin thei ang? Nia, helai game ah hian kan sawi thin a maw? Ah, tunge ni? Kan kan sawi ngei dawn a, hming ka theihnghilh daih chu. Aw Frank Rison tih Morrison tih te leh hrang hrang Pathian awm lo zia lo proof tum tawh tu te kha entir nan Frank Morrison te chuan i philosopher ropui lutuk a ni mah chu mahse Christian te thawnthu hi dawt mai a ni tia maw mahse lehkhabu a dawt mai a ni tih i Finfiahna tur khan Isua pianna hmun an sawiah te, an phumna hmun an sawiah te, Kalvari tlangah te a hmunah zuk kalin tikhan a research a bei zel a, ziak zel a. Mahse a tawp khawkah chuan Lal Isua thaw leh zia hi a chiang ta tlat mai a ni. Tah chuan khawvela lehkhabu hralh kal ber te zing a mi Who Moved the Stone tih kha a ziak chhuak ta a ni. Bung tam pawh ziak hman hle a ni. A thil finfiah ho kha Isua kha mi tak tak a nih zia a ti lang chiang tlat. Tin, an chhut Mathaia ziakah khan chumi chuan chumi chu hring a, chumi chuan chumi chu hring a tih thla kha a awm thla char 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 a ni. Entirnan kei chu Phunche kan hmui er a hring a, hmui er an hmunser a hring leh a, hmunser an salvo a hring a, salvo an kawlsuakpui a hring a, kawlsuakpui an haukung a hring leh a, haukung an hauhming a hring leh a, hauhming an puluai a hring a, puluai an hermawi a hring a, hermawi an kei chu mi tak tak ka nih zia chu ka thlah tu te kha a thui lutuk chhui tur kha i hre ang. Mathaia ziakah khan en la. La ni sual lo lanna tur atana thlah thui zia khan en ta la maw? Kha ringawt pawh khan Isua hi mi tak tak, mihring tak tak a lo ni tih kha a ti chiang tawk ka ti a ni chuan. Tin, thupuan hungah chuan Da Sakei bak nei Juna Juda hnampui ami Davida bulpui khan a ti. Chu chuvang kha khan mihring a nih zia pawh i finfiah ka ti a ti chuan maw? Tin, a sawi tur a tam thei ang. Entir nan, Galileo te chuan khawvel a mum tih an hmu chhuak a. Mahse, Galileo-na hmuh chhuah hma daih khan, Isua Paula pian hma kum 700 liam tawhah khan Isaia chuan khawvel hi a mum a ni tih kan hriat theihna turin ani chu leilung kual khung chhungah chuan a thu a ni lo ti daih tawh. Ih, aw, kha khan i tlat. Entir nan tian rectangle a awm a, square a awm bawk a. Triangle a awm a, circle a awm bawk a, kual khung a nih chuan circle a nih ngei ngei ngai. Aw chu kha khat zel khan Bible lo advance zia te entir nan thil pakhat chiah sawi thei la quantum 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 level an ti ta quantum physics an ti ta physics bik ah chuan entir nan matter a awm a matter chu engvang a lo awm nge tih chuan object vang a ni. Object chu engvang a lo awm nge tih chuan molecules vang a ni. Molecules chu engvang a lo awm nge tih chuan atom vang a ni. Atom chu engtin nge mit a hmuh tham loh khawp a te atom kha a lo inhip khawm theih kan tih chuan atom chhungah khan electron leh nucleus a awm a ni. Chumi electron leh nucleus vir chak lutuk chuan magnetic force chak lutuk a rawn siam ta tichuan atom te kha a inhip khawm ta, thil hi thil angin a lo lang chhuak ta a ni. A ni leh chu atom mit a hmuh tham loh chhungah chuan electron leh nucleus chu eng force in nge a rawn ti che? Chu tak chu khawvel in a hmuh an hriat theih loh hi a ni. Chu chu metric of all time an ti tawp a nia. I physics lalpa an tia Max Planck an tih kha pa pek hi chuan he ngaihtuahna piah lamah hian ngaihtuahna fing chung chuang lutuk a awm a ni ti tawp mai a ni. Chuan keini team erawh chuan findings kan nei ta, hmuhchhuah kan nei ta a ni. Chuta kan ka hmuhchhuah chu kha atom chhunga electron leh nucleus chak lutuk a magnetic force chak lutuk siam chhuak tura rawn ti che tur kha chuan force chak chung chuang lutuk a ngai. Chuti nih chuan khawvela force kan hmuh zawng zawngah light force ai chak pakhat mah a awm lo. Chuti chu Bible-a kan en chuan an inhnih nia Lalpan eng lo awm rawh se ti a, a lo eng ta. Khawvelin a hmuh chhuah zawh loh kha Bible-ah chuan Pathian a ni tih kan hmu ta a ni. Aw chu a tak a ni tih hi a chiang ngawih ngawih. A sawi tur tam lutuk ka ti lo. Ka mi ringawt pawh kha beih fe tham a ni a. Vawiin hian hianin Pathian thuhriltute, Speaker te, Pastor te, rawngbawltute, upa te hian min chenchilh reng hman lo a. Amaherawhchu kan lo inzir ve nan chuan Ih, engemawni problem kan neih chuan va rawn chu a har miah lo, amaherawh chu a pawimawh ber chu keimahni pawh Bible atanga kan lo inzir ve a, Bible kan chhiar peih te hi a ngai a, mi chhiar chai ringawt ring lo hian khang te kha kan lo in en ve a, kan lo inzir ve zel a ngai a, amaherawh chu hriatthiam loh a awm a nih chuan khang chu zawh tur mi tam tak an awm a, khang kha hre ve leh ila ka duh a, tichuanin hei a tawp lam kan hnaih anga i rawngbawlna ah hianin ih. Tia Pathian rawngbâwl i han chhuah hnuah hian Pathianin thil ropui tam tak a tihsak che ka ring a, chung zingah chuan vawiin ni thlenga i theihnghilh theih miah lo eng nge? Aaa, a a tam lutuk a maw? Pakhat han sawi la tira a. Pahnih pawh teh. Aw, pakhat chu, pakhat chu kan camping lai hian ka fapa te zawk hi Kaw tha lo leh luakin a bei ngat ngat mai a, kan chhuah dawnah aw kan camping tura kan chhuah dawn ni thang khan tikhan damdawiin a awmpui ngai khawp khan a awm a tikhan mahse ka chhuah ngai sia tah chuan ka va ka va camp ta a ni camp ni thum camping na khan ni thum kan awm tawh tih khan Kan thianpa pakhat hian a tawngtaina Pathianin a chhan dan a rawn sawi ta. Tuna team zing ami ril ka team te nen ah khan ka rilru hahna kha vawikhat mah ka share lo a ni. Mahse team ho zing ami khan tawngtaina khan tuna team zing ami i fapa vanga lungngai em em kha i fapa kha a dam tawh tih Lalpan min hrilh a ni. Chu chu ka mittui ti tla a ni chu ni tih chuan. A ropui hle mai. A chang chuan keimahni ila kan va hmuh kher tura Pathian hnathawh te a awm thin a, a chang chuan midang kal tlang ten tiraw amaherawh chu a ropui dan hi a danglam chuang miah lo a tih kha. Tichuanin ih tunah a tawp hun tawp kan hmang ang a, chutah chuan sawi la ka duh chu in rawngbawlna chungchangah emaw mipuite tawngkam chhuak atangin emaw Mipui ten lo hria che i duh pawh in nia hian sawi duh tam tak i nei ka ring a, hun reng miah lo in han sawi ta che a tihna te pawh. He sawi duh chu ka ngah lutuk a, marawh chu chung zinga ka ngaih pawimawh ber chu Mizo tena kan tlak cham em em chu ka seh tawh lak tawh tih rilru hi kan tla cham lutuk a, ka ringtu nun ang ngat phei chu i Dik tak chuan kan buaipui dan hi Paula'n Pathian in lo hriat hnu hian ni lo, Pathian in hriat in lo nih hnu hian a tih kha kan chang chawi a, kan tlawh chhan a, keimahni han hriatna lama mi hriat nih hi pawimawh a kan ti a, tichuan Pathian mi hriat nih kha kan dah pawimawh em em a ni. Mahse tunah chuan kan buaipui leh kan harsatna kan tawrhna lian ber erawh chu Lalpa chuan Nu kum chhunga kan awmna lai tang tawhin min hria lo. Vawiin thlengin mi tam tak thihna ah min thih tir lo, min la zuah reng. Mahse kan hre let lo lutuk hi kan tuar ta mek a ni. Chuvang chuan vawiin kan khawvelah hi chuan Pathian mi hriat kan nihna lam hi a pawimawh lo a, a hlu lo ni lovin hluin pawimawh viau mahse chu ai mah chuan amah kan hriatna lamah hian kan harh thar a ngai a ni. Pathian hre tlattu. Ka zawh tawh lak loh he kawng hi ka seh tawh lak loh tih tlatna thinlunga hi Mizo hian kan mamawh ngawih ngawih chu chu tun kan camp ah pawh te pawh campers te tan pawh ni zel anga ih ka vei lian lutuk a ni ih nimin ah pawh khan kan thian pakhat nen chuan kan sawi dun a chuta ka sawi chu a sawitu hian thahnem ngai em em mai la a awih tu tur leh a zawm tu tur lam hian thahnem an ngaih tawk si loh chuan thil kha a harsa em em mai a ni. Chuvangin kan camping te pawh awmze nei lehzual zawka awm theihna tur chuan a campers te khan Pathian hriatna kawngah an than a ngai. Ka ka vuan tawh lak lo a, ka zui tawh lak lo a, keimah ngei pawhin a ka lo tih thin dan chu Thlarau Thianghlim. min pui dawn lovin thawk dawn miah lo mah la, ka zui tho tho dawn che tih hi vawi tam tak ka sawi a ni. Chu rilru chu Mizo hian kan tla chham lutuk a, Pathian rau deuh nih kha kan chak lutuk a, a buaithlak a ni. Chuvang chuan Pathian hriatna kawngah hian tunai hian har ila Kan thlen chin rau lutuk atang khan hnung tawlh leh hret ang u kan inti nih chu. A lutuk chin a thlen tawh hi chuan engmah hi fuh ngai tawh lo a ni rawh. A chang hi chuanin hnung tawlh anga han lan leh chauh a ngaih chang te pawh hi awm a, amaherawhchu khatia in awm avang khan in hnung tawlh tak tak e tihna pawh a ni lo a, amaherawhchu tlemin inthifim leh hret thin ang u tihna kha a ni mai a. Awle hei vawiin nia Joseph Zai Hmingthanga kawmna hun tha tak mai a ni pawn min lo pe a, KTV zawm ten lawmthu kan hrilh a, thiltu mipuite pawh in lo hlawkpui kan ring a ni, thiltu te in zavaiin mang tha vek u le.